Lok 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 soitan tak tak ma in kan shout out ve zoyange ka IG account hi va follow veula July thamma a 3k follower ne ka du si a min pui ve nge donia follow nge o chuan he tiang story background hi chu a game va khel kher lo point ngai thla ka nuama a interesting bokani ngai no min ti ve nge ka bai sei a story hi Obsidia be chanin kan soi donia Abi Sharma thil theng kan chui ma in tunge Abi Sharma rorel tu le nei tu ti hi kan shet ma sak photanga ya ama hi god of the abyss emo god of darkness ti in kan soi thei ve ve ani man mana khan le tila pathian an ti mai chuan lunok chu power pe a chu pathian chuan tu na kan soi tum te pani god of darkness le god of light te hi asiam ani an power ve ve kan en chuan god of darkness le god of light te hi in ngai ta kan don lo ti chu a chiang reng mai Obsidia be chanin soi to ang o Obsidia hi alpha ni a an thla te hi an mang trep to ni an ram le ei tur nei lo awangin chu tiang thilan ton lai chuan god of darkness chuan Obsidia chu lo bia in god of darkness chuan Obsidia thil ti thena chakle rau pui tak ka pe do che ni in ram le thla te be sei bok taka om chan him nan le kingdom rau pui tak in siam le thina na lo ti chuan Obsidia lan dan chu in thlakin a taksa khoilai po chu power chak tak nei ti shet khopin ein thlakani god of darkness chuan Obsidia rilu chu thlak sakin finna chakna le rau puina anei te chu a hriat non tir bok ti chuan a ma a an thla te lo ra pe thin tu te hne na khan a chakna chu mu tirin Obsidia chuan a mel ma te ram chu a lak sak bel zel ta zokani a kingdom siam te hi the abyss ti in Obsidia chuan a hminga avo bok ti chuan sovereign dik tak alo ni ta ni chu ti a kingdom siam thara a tholai mek chuan a chunga pathian dangte an lo om ti chu alo thei ngil a om zia tak chu Obsidia power le chakna anei te kha a thlona lo ni reng lo god of darkness khan an chak lo na te chu lo mu in Obsidia chu power pe a aram laksa te chu god of darkness chuan manru a mangin god of light ne na in do na a man tangkai alo du wang lek zok hi lo ni chu in do na chu first endless war ti nan soi bok chu ti Obsidia korapa om chu she thiam phara ti hle chu ti rualin ngoi bo mai chu god of darkness a chuan tumbik lo Obsidia chuan ithu tiam a ding he dona ni lo chuan e ka kingdom laksa i man ru a i man tum mai hian i thi ve tur ni a han ti sak ti chuan Obsidia chuan a power mang chuan god of darkness chu beita ma se god of darkness chuan lo be ve le ngalin kum sang chung mu turin Obsidia chu om ta zokani ma se Obsidia chuan ti hian ngai to da in hei hi abyss om dan tur chu ni ralmong takin om tur ni lo shim ti na ngai to chu ti Obsidia a om tak si lo wa chuan an kingdom rarel tu ni chak chu an pung na sa hle ti chuan thamu sa lo lang ta ani hi abyss a rarel tu ni chak takani The weak shall be crushed. All that stand against me will turn to ash. My legions will conquer the world. ma se god of darkness chuan elisu thamus veng tur le engma rarel tu ni chaka wanga thil ti lo tura khapla tur chuan elisu god of darkness chuan lo ti god of darkness chuan thamus chu rarel tu ni tur chuan a lo du lo na sa hle ti chuan rarel tu thar chu god of darkness chuan a ruat le ta chu lord of the abyss an ti hi ni a hming takhi chu tarlan ani ve lo an thlan hnu lok hian lord of the abyss chuan thil mak tak te chu lo ti chho ve le in ama kingdom shan pa nge chu siam lo tum ve le ni a hnuai a hian helkat a thok thina lord of the abyss che hlo pon ti thin helkat thi ma se voi kha chu helkat chuan che hlo anga om reng chu anin to ema wangin lord of the abyss chu abaya rei ta ka be hnu chuan a thata ni ti chuan helkat po che hlo ni to lowin a zalin ta chu ti an rawel tu ber a thi le tak sia chuan thamus pok chu lo lang le in chu ni na chu chela tum ru to hle ma se god of darkness sian thamusi a ho ve shim kan ti don ye midang chu thang le in chu Selina dark elfani Scar carved into the land of dawn. Innumerable demons lurk within its depths.
plotting to devour the light and plunge the world into darkness. Selena, these maggots seem to have a problem with you. How about we play a little game with these imbeciles? Oh, how tedious, Bissy. Don't you think you're a little too serious sometimes? You poor, wretched creature! When you gaze into the abyss gazes back! Tinge God of Darkness sian rawrel tu tura zon reng. Ama in tinge ti lo kan ti chuan. God of Darkness sian a power chu a restore meka. A hnuai thok tur le. Ati ai lo ti sak tu tura du wangani. Kumsang tam takaral le tnuin. Obsidia chu a har le tanta. Amumanga chuan God of Darkness in a corrupt dante chu a hmu a. A klipa Obsidia lo lang ve tho. Sol mel zoki chu. God of Darkness lo represent tu ani. Chu ta Alice le Daro te po an lo lang ve le Thomas po lo thling ve chi Alice in Thomas mu chuan nang po sovereignty sen chu I lo chak ve tho ni mo lo ti You are merely a puppet, no different from my spawns. Bow to me. Keep your throne, or be destroyed. The Abyss bows to no one. These wretched spawns reek of its corruption. Your sovereign has a god to kill. ti chuan Obsidia po alo har felta ma se ebi sa chuan rawrel tu thar an lo om to chu Selena ni